Tại nên sẽ lóc con sấy về lóc lại thì bên nó sẽ lóc mà sao con phụ ha rồi khó thì là tụi xem rồi aron ao thì là tụi xem thành mua con bèl chấu đâu chỉ aron ao thì là tụi nào han nhất địa con cẩn về lấy rồi ao lệ xí các sôm lại cho khăn đi rồi ao đủ miệng rồi ba xem tụi nó bị khá con hay con chua săn đón này Thlanmual chhung tak phai chu kan chhuat san to a aron au le ang loi sia tu na khan ka som la han au du mi lo nia rap reng reng su a om lo tu kha tiang nang ni podi au ve thiam lo mi kha tiang au ri ve te chu an au cha kan au ve ni mai da au ri kha chu au ri lo ni se a top na tar kan sai du mai chu kan thian du na voi khat kan kal tumin kan kal ma sak ber tumin hai ta hian mihring rawng am chiang tak bain hmu thein hei tuna kalak na hian alo oma alo a bok ti donin nge ni a thu han ti don khan a om dang ha soi fi thiam harang reng ko bai chu thala ka kan en non le na han chu tiang chona lo om reng mai hi lo nia kan kal lai tak te kha chuanin a thing kung hi kan en chiang lo wa tian kalpa la kan la kha ni ta chuan ina kan han ho khat ya ta hei tuna kalak na hian alo om reng mai a mihring rawng am chung ta chu kan report tel ve mai du ni chu kha bonus ang deuh rawin kan bonus chau ni chu kan sil ve mai chau ni chu